Wednesday Crime Special Clear to te chibai vek ule kumsang ni pakwa November thla khan Las Vegas chim chaklam mel somnga zetahla Las Vegas thaleran ti mai muna chuan thingrem pakhat simena charbe tlat charania chu thingrem chu honani meu chuan achunga theret puan le blanket cha takatuam mechelai nat tak pakhat alu le angong te pa ve kwal ruang chu charania rang taka police station tirzuania zirchian turala kanita ni Karlova medical report alo chuak ta chu rang line at tak chu kumsang ni som pakwa mei tha a Las Vegas police station mi bo report a unaw pa in a thelu police tena hun engemo chen anlo zon ruk to Esmeralda Gonzalez ani ti shat so anita ani reported changa alandanin Esmeralda Gonzalez taksa chuan soisakna hnu ma mu turatam hlea tin athisena chuan damdoi chikhat swimming pool ti thiang hlimna na an man chin chu chiulu ani thu tarlan ani boka Esmeralda Gonzalez hi Mexican nula kumsom ni palia upa puitling film chang thinania tin social media athalak chen khat tarlan te chuan mi patam tak mit alarang hlea follower po reilo te chungin an pung chakhle nge ani about who report ani ma hian a ezon na wangin mi chen khat te chuan social media kal tlang vek hian deu so na selna le vauna nen an lo zui ve boka tin a chen na kyang hnai vela cheng ve te chuan an selna le an thinshik na chu insum karlem lavin an lantir fo china hengtia wang hian Gonzalez hian depression le thil dang wangin rerolam doctor te po alo ron ve zak to china ni Gonzalez ruang charani atangin Metropolitan Police te chuan investigation an kalpui zela about who report ani laya thuan lo zo fia to Gonzalez munung bertunia an soite po chu thuan zot fia nun lia ma se mason na ero a omlem lo thung Police te chuan Gonzalez in chung le avel te chu uluk le zualin anzir chiang ta zela vane thak takin Gonzalez chen na in le lama chuan CCTV camera a inwa ani ti chu an hre chuak ta hlawa thil enge mohmu in base in CCTV record tape chu an check zui ta ni ti chuan police te chuan Gonzalez than oma cheng Christopher Presti Pino le a roommate Cassandra Geretti le abial pa te chu an en thazui ta ni tin police te hian Christopher Presti Pino hun mandan chu uluk le zwalin an en chik chauta a Esmeralda Gonzalez about who report ani nu loka Christopher Presti Pino chuan online in cement thahnem tok tak acha a chen na hmuna deliver ani a tin bungraphur truck U-Haul chunga thingrem lian tak an chan hawa an hlang lut lai chu CCTV camera atangin police te chuan an hmu chuaka ti chuan Las Vegas police te chuan arangin Christopher Presti Pino le Cassandra Gerett le abial pa te chu Esmeralda Gonzalez rong taka tha le arwang thon bo thuwa an man zui ta ani ti chuan police ten an mimante thuan zofia na atangin Esmeralda Gonzalez puitling fima achetla livel chil thitla du alo thlir thin tu Christopher Presti Pino chuan a chen omnu chevel chu hunrei takata to alo chi grufo china mase Gonzalez chu a hna wanga abuai ema wangin ina a om tam ngai lawa tin ina a om ve chun po in amanga sak tu a una pa chuan atlo ol ngai heklawa mase zankhat chu Esmeralda Gonzalez chuan ama entharing tu an omti she hau lawin zantlai to lama a in lampani na hoa a in chung alut man chep ti in a chenom pa Christopher Presti Pino chu thom sha ron thawni om takin an veranda vela chuan azimar ve chala ti chuan Christopher chuan engemo inpuya Gonzalez chu asoma ani po chuan chutia a chenom pa ina asom na chu rin hlel na nei lem lo chuan yes nan alu alo buzawa ti chuan pindan thwa riat lama chuan an inzui lut ve ta ni Christopher chuan chutia hunrei tak alo mi thla chin me chiangi maina ama du thlanna a in chung aron pen lut chu engma tilawa chhuatir le atum hau lo aswang to anaram ti puitling nge tumin ave thlem chanta a shai rui te nuwa pongswal tumin achezui ta ni mase Gonzalez chuan a then ompa mutpui chu alo du bi khaulo theito pin alo changlet via mase heti la hian Christopher Presti Pino a roommate Cassandra Geretti le abial pa chu ron enroll ve in Gonzalez chu andu danin an songbol zuita ni
Tichuan an du an hmu nuwa Esmeralda Gonzalez ika chu hupnge angai don ti an sha a swimming pool ti thiang hlimna na an man chen chemical chi khat chu syringe mangin Gonzalez I thisena chuan an chilu ta a Karlova chu tur na tho chu tuar lovin a thizui ta ani tichuan Christopher le a roommate ta chuan Gonzalez I ruang arima chwa mai lo na na uluk tak an tuam phui thingrem chunga an kal khum nuwa cement manga an char chwa le thap chu da that tumin U-Haul traka chuan an hlang luta ti chuan thale ram dai mi tlo po zen zen lo na hmuna chuan an va pai ta ni tuna hian hengthil ti swal tu te hi man an nia until swal ti rap thak tak awanga thiam lo chantir an ni hun tur Cordro Rel na ngakin Las Vegas tan in pakhata hunle ni ti an char ve me kani ole clear tu te in zawai chunga lom thu ka soya in support na te in fui na fakna le chane min ngai pui na te hian phurna na sa jok min pe ni ti kha min shat sakle ula chuan ka video te milo clear sakle ja turin ka som ngal bok cheu o kalome